Lawrkhawm episode 130 na, Mother's Day. Mithiam leh zirmite chuan mihring leh mihring inkara inhmangaihnaah chuan nuin a fate a hmangaihna ai ropui leh ril a awm thei lo tiin an sawi thin a. Chuti khawpa a hmangaihna ngah leh ropuite an chawimawina ni Mother's Day kan lo thleng leh ta reng mai a. Vawiin ni hian kan nute hmangaihna a hma aia nasa zawkin nei thar leh ila a tha hle ang. Tun thlenga kan nuten min la dampui a nih chuan malsawmna a ni. Khawvelah hian nu pakhat chauh kan nei a, ka tan nu dang reng reng an awm lova, a pian pawh an piang tawh hek lovang. Kan nute hi min hmangaihtu dik tak an ni a, mite tan eng ni lo mah se kan lei Pathian an ni. Nute ni, Mother's Day, hi khawvel hmun hrang hrangah lawm thin a ni a, ram hrang hrangah an lawm hun erawh chu a dang thin. A bikin March emaw May thlaah hian an lawm tlangpui thin a, a chanchin leh a lo chhuah dan chhui chuan hmasang Greek mi leh Rom mite atanga chhui tan a ngai dawn a ni. Hnam fing hmasa tih takah Rom leh Greek mite chuan an pathian nu Cybele leh Rhea te hming chawiin intihhlimna te an lo buatsaih thin a. Hemi hnuah hian Roman Catholic Kohhran chuan Mother's Day ang deuh hian Mothering Day hi an hmang thin a, chu chu tuna kan hman thin nen pawh hian a inhlat vak awm lo ve. Chu chu lar chho zelin naupang leh nula tlangval te pawn an hlut chho ve zel a. Kum 1930 chho vela America a Mother's Day an hman atang hian khawvel pumah a lar zual ta a ni. Tunlaia nute ni kan hman thin tichhuaktu hi chu US mi Anna Jarvis a ni a. Kum 1908-a Saint Andrews Methodist Kohhran, West Virginia-a a nu hriat reng nana a thil tih chu nute ni hman hmasak ber anga chhiar theih a ni. Anna Jarvis hi kum 1905 khan a nuin a boral san a. Hemi kum atang hian US state chuan nute ni chu chawlh, holiday, a a puan theih nan hma a la char char a. Amah hi American Civil War laia sipai damlo te enkawl thintu a lo ni bawk nen. Tin, Mother's Day Work Clubs tih dinin vantlang hriselna lamah nasa takin hma a la bawk a. Anna Jarvis hian a nu a hmangaih vangin he hna hi a thawh chhunzawm zel a, a chhan chu a nu hi khawvela midang zawng te aia amah hmangaih nasa bertu a ni tih a hriat vang a ni. Ṭan a lak aṭanga kum thum hnu, kum 1908 chuan US sorkar chuan nute ni official taka han hman chu a hnawl a, mahse Anna Jarvis-i hmalakna pawh chu hma a sawn ve hret hretin a hmasa ber atan a awmna state West Virginia chuan Nute ni chu chawlh holiday ni turin kum 1910 khan a puang a. A kum leh kum 1911 ah chuan USA state zawng zawng te chuan nute ni chu chawlh ah an puang ta a ni. Heng hun lai hi America in Virginia lam chhuak president a an neih lai a ni a, a hming chu Woodrow Wilson a ni. Kum 1914 khan President Wilson-a chuan nute ni chu ram pumah chawlh a ni ang a, May thla chawlhni a vawi hnihna ah hman thin an ni ang tih chu a puang ta a ni. Hei hian nute ni chu tilar zual zelin khawvel hmun hrang hrangah pawh hman a lo ni ta a ni. Mak deuh maiin a hmu chhuaktu Anna Jarvis hian fa a nei miah lo thung. Khawvela mi tam tak te chuan hemi ni hian an nute duhsak nan thil pek te an pe thin a. An nute an la dam chuan rawng sen dang leh rawng sena chei thil pek hi khawthlang lam chuan an uar hle a. An thi tawh a nih chuan an thlanah pangpar var lam an dah thin thung a ni. America tih dan hi khawvel mipui ten kan entawn ber a ni a, vawiin ni pawh hian khawvel ram hrang hrang 62 velin he ni hi kan hmang dawn a ni. Chutia nute ni a lar tak avang chuan rang takin sumdawng mite pawn sumdawn nan an lo hmang ve leh nghal a. Kum 1920 chho vel atang phei kha chuan nute ni a lo thlen dawn chuan chutiang lam mil tur card te, thuziak te leh pangpar zawrh te chu a lar ta em em mai a. Hei hi a hmuchhuaktu Jarvis-i duh loh zawng tak a ni. He ni ah hian kan thinlungah nu te pawimawh zia lo lang chhuak thar leh turin ka duh ber sumdawnna a ni lo. Thuziak kan hlan duh a nih pawhin mahni kut ngei a ziak hlan mai tur tiin a sawi chhuak nghe nghe a ni. Kum 1923 phei kha chuan Philadelphia lamin hemi nipual hian mawmbati an lo siam chhuah thin chu duh loin kawng te an zawh a, kum 1925 khan pangpar lo zuar thintute nen an iti thiam lo bawk. Jarvis-i hi zelah te pawh a tan phah nghe nghe a ni. Hei hi tun thlenga kan sawi thin American War Mothers an tih hi a ni. Jarvis-i ta company chhinchhiahnaah hian ti hian a inziak a. Nute Ni hi May chawlhni vawi hnihna a ni a, a hmuchhuaktu chu Anna Jarvis a ni. Hemi ni hian chhung tina nu berte theuh chawimawi tur an ni a, nu pakhat aia tam an awm pawn a upa ber chu chawimawi tur a ni, tiin hei hi kum 1914 a President Wilson-a'n a sawi dan nen pawh a inmil chiah a ni. Nautein a mamawh leh a pan hmasak ber chu a nu a ni a, naupang ṭapin an lam hmasak ber chu an nu a ni bawk. Puitling uaih tawh pawh mang an nia nu lam ruai an awm ṭhin tho mai. Nu hi naupangte tan chuan thlamuanna leh hahchawlhna mang an nia an tluk luhna ber a ni a, nu hmangaihna tel lova enkawl naupang chu an rilru chhungril takah baihvai rukna an nei fo ṭhin bawk. Nu tel lovin mihring an piang thei lo va, nu tel lovin khawvel a awm thei lo va, nu tel lovin chhungkua a din thei hek lo. Nula leh tlangval inhmangaihna chuan tawpni leh kinni a nei thin a, thil hote avangin an inhmangaihna hrui a chat mai thin. Nupa pawh hi rinawm lohna te avang te leh engemaw thil dang neuh neuh vang tein an inkara suihzawmtu hmangaihna hrui chatin kumkhua atan an inthen fo thin. Nu in a fa a hmangaihna erawh hi chuan chuaini a nei tak tak thei lo. A taksa chhunga a rawn awm tir ata a puitlin thlengin a hmangaih dan a ngai reng a, a thihni thlengin a theihnghilh ngai lo va, a hmangaih ngai rengin a hmangaih a, engmahin chu hmangaihna chu a ti danglam ve thei lo. A fa chuan thlafam dairial changin thlan hnuai pial lei thuariat karah pawh Zalsan tawh mah se, a dam chhungin a hmangaihna avangin rilruna leh hrehawm takin a rukin tumah hriatpui miah lovin a fa thi tawh chu a sun reng thin. Arpuiin a naute chhan nan chuan amah aia lian leh thil ti thei zawk pawh a hlau miah lo ang hian nuin a fa chhan nan chuan eng pawh a huam a, thih pawh a ngam zak thin. Nuin a fa a hmangaihna tluka hmangaihna nasa dik leh tlo hi hringmi inkarah hian a awm ve thei lo va, a awm ngai bawk lo vang. Mi ropui ten enge an sawi? Pakhatna, Ka bat hi tlak dawn ila, ka nu laka ka bat hi ka tlak huphurh ber a ni. Pahnihna, Khawvela nu zawng zawng hi ka nu ang ni se, khawvelah hian tan in zel a awm ngai lo vang. Pathumna, Khawvel hriat thama mi ropui chu nu tha te tuhrah an ni ber. Palina, Chhungkaw hlimna chahbi kawltu chu nu a ni. Pangana, Nu tih thumalah hian thinlung hlimna engzat tak inphum ang maw? Parukna, Naupangte hmuiah chuan nu hming hi Pathian hming ang hial a hlu a ni. Pasarihna, Hleih neihna tel lo leh hmangaihna rorel tuam chhun chu nu te hi an ni. Pariatna, Nu tha pakhat hian zirtirtu za a hen a ni. Pakuana, Pathian thil siam mak leh ropui ber chu nu hi a ni. Sawmna, Nu hmangaihna thil tih theih zia chu eng tawng mah hian a hrilhfiah zo lo ve. Sawmpakhatna, Chhungkaw hlimna leh muanna zawng zawng hi nu ber ta a ni. Sawmpahnihna, Mi tu pawhin Pathian ngaihsak mi nu a neih chuan a ri thei lovang. Sawmpathumna, Nu tel lo chuan khawvel hi thla leh ram ro tui awm lohna ang a ni. Sawmpalina, Nu te min han pe teh u, anmahni hmangin khawvel hi ka han thlak danglam teh ang. Sawmpangana, Hmangaih leh duat peih reng Pathian a awm ka rinna chhan chu ka nu hmangaihna atangin a ni. Sawmparukna, Puithiam kawr fuah laiin nu pawn fen tlang ṭet pawh a hlu zawk. Sawmpasarihna, Ka hlawhtlinna thuruk chu nu ṭha ka nei hi a ni. Sawmpariatna, India nu te hian an mawhphurhna dik tak hi ti salang chuan India ram hian harsatna a tawh ka ring lo. Sawmpakuana, Nu tha te zirtirna hi a nung reng a, engemaw hun lai chu lang tham lovin awm mah sela par chhuah hun chu a awm ve ngei thin. Sawmhnihna, French ramin a tlak cham ber chu nu te a ni. Vawiin hun hlu tak hi i nu tan enge i tih ve dawn le? I nu hi kha leh chen hmangaih a a lo enkawl na che kha i theih ang angin he nu te ni ah hian tih lan ve te pawh a tha viau awm e. Mizo tan chuan ka nu ka hmangaih che han tih ringawt pawh hi mi tam tak tan chuan thil harsa tak pawh a ni mahna. Vawiin chu nute ni a ni bawk a, tia chibai ringawt emaw, engemaw han lei sak a, nute ni a ni bawk a hei ka present ve ang che tih ringawt te pawh hi kan nute tan chuan a va hlu dawn teh reng em. Nute hi kan lei Pathian an ni a, nute la nei chuan vawiin hian kan nute kan hmangaih zia lantir tum theuh ila, nei tawh lo te pawhin vawiin ni hian kan nute hre rengin zahna i lan chhuah tir ang u. Lawrkhawm i lo thlir avangin lawmthu kan sawi a, lo subscribe in lo like la, episode thar i lo hriat zel theih nan bell hi i lo click dawn nia.